Chanchin Tha Johana ziak bung 21 chang 15. Tin tuk thuan a nei zawhin Isua'n Simon Petera hnenah chuan, Simon, Johana fapa, hengte ai hian nangin kei min hmangaih zawk em? a ti a. Ani chuan a hnenah, Aw, Lalpa, ka ngaina che tih i hria e, a ti a. Ani chuan a hnenah, Ka beram no te chawm rawh, a ti a. A thu kan chhiar kawhan ho tan Lalpan malsawm rawh se. Le, zawhna pawimawh lutuk. Heng te ai hian nangin kei min hmangaih zawk em? A nghilh deuh dup mai a ni. Hei thalai zingah hian Kraws thu lam hi kan sawi hman dawn lovin ka hre tlat mai a, chu chuan min ti bai deuh a. A chhan chu camping kan ni lo a, camp follow up te kan ni lem lo si a, Lal Isua tawrhna lam chu kan zir hman dawn lo a ang dawn a. Mahse la chung zinga pawimawh tak heng te ai hian nangin kei min hmangaih zawk em? E, helam chu sap tawng lawm lutuk chu kan awm lo ang tiro. Mahni tawng thiam lo chu kan awm lo ang a tiro. Sap tawnga ngaithla duh tal kan awm chuan Do you love me more than this? ti ni mai anga a la uar deh duh deuh chuan others do pawh belh ta ila. Do you love me more than this? Others do. Heng zawng zawng te ai hian nangin kei min hmangaih zawk em? A va han pawimawh dawn em? A zawhna pa hi Simona, Petera, Kifa a ti duat duat mai ni. Kan Bible-ah hian Simona, Petera, Kifa thalai zahawm tak te u pathum hnenah zawt a mi ni nang, Simona, Petera, Kifa, a Hebrai hming Sumeona. Sumeon, Greek-in an lam ve thiam lo a, Sumeon tih mai kha an lam thiam lo a ni. Greek ho hi an ho khawp mai maw? Sumeon tih mai kha an lam thiam lo a ni. Chuvang chuan Sumeon Greek ho khanin Simon tiin an lam mai a, Lal Isua'n Aramaic hming Kifa a vuahsak a. Chu chu Aramaic hmingah Kifa tih chu lungpui tihna a ni mai ang a, Greek tawnga lungpui tih kha Peter tih a lo ni leh a. Tichuan kan Bible-ah hian hming pum ang hrimin Simon Petera kan ti ta vak mai a ni. Man thiam em? Simona, Petera, Kifa mi pakhat hming a nih chu. Ke lal ngaihawma, ngaihawma, ngaihawmte bawihtea mi pakhat hming a ni. Simona, Petera, Kifa, chiang tiru. Tichuan Petera hi eng ang nungchang pu mi nge niang? Question awm sela, kan mithiamte hian an hrilhfiah thiam khawp mai heng kan theologian ho hian Petera hi Mizo tawngin a nungchang mil thlapin a hming phuah dawn ila Lal nghing ngeta tih tur a ni. A nghing a nghing a tih hian a tlu tha duh lo reng reng a, Lal nghing ngeta. He chu chu Petera mizia chu ni mai, an duh tawk leh ang. Tichuan, keini Lai fate Zorama cheng Mizo zawng zawng hi hmanzan kan sawi tawh kha kan sual, kan fel lo. Mi tlin lohna leh fel lohna hi kan sawi kan sawi a, zahthlak. Mi tlinna leh thatna kan sawi duh miah lo. Thih hnuah kan infak leh nghek a, hmanzan kan sawi tawh kha. Dam lai hian infak ila maw? Chu chu kan ram hi nuam mai dawn a ni. Hei. Nu ho zingah thalai inngai zawng sawi sawi mai chi te maw? Tih tak takah chuan nangni pawh in that lai chuan ngaihzawng in nei ve tho alawm. Dan khatna in nei zawng ban phar ro ka ti thut mai tur asin. Enga ti lovang a? Tunah in tar tawh a, in ti thei tawh lo a, in tha thut vel mai mai alawm thenkhat chu. He lamah pawh kan awm a chu. Chuvang chuan thalaite chu inngaizawng ve tur kan nia. Thil reng reng Mizo chu kan ti vak zel a, a zahthlak, kan extreme zel a. Thalaite kan inti chep vek, ngaihzawng neih loh tur a awih awm lo, lukan chutiang a sawi lo. Mahni kan sawi dawn kei chu maw? KTKP active, thalai active member chuan enge kan neih loh bik ang maw? Kohhran ngaihsak hlei lo pawn panga te an kawp a nih chuan keini kohhran mite chuan thum ruk pawh nei mai la. A pawina hi ka hre lo reng reng. Mahni ta theuh hi khawih la him a ni mai maw? Midang ta hi khawih lo ila mahni ta theuh khawih mai tur a nia maw? Him lutuk. Tichuan kan in la chep ta zel a, love song sak loh tur te kan ti leh zel a, enge maw kan sak loh bik ang le, zawng sak tura phuah a ni hleinem maw, mihring sak tura phuah alawm. Chuvangin lunglen chang alu kan han chawh pah a, tuar i har ter tuar ka di han tih te chu a pawina a awm lo reng reng, sualna pakhat mah a awm lo. Kan inti chep zel a, kan inti chep zel a, zalen ka ni lovem ni? Paul-an a tih kha. Thil engkim tih ka tan a thiang a, thil engkim tih ka tan a tha kher lo a ti mai a, a tha lo kha tih loh mai tur a nia, thianghlim deuh a inngaihzawn mai tur. Kei chu ka ti tlat tha lai te u, zak suh u. Ka at lai, naupang te ka nih lai hian kei pawh rei lo te ka a zawk a ni ko han bel lovin. Chung lai te chuan maw bike kan han lei ve a ti rawh u. Kan tum ber chu nula phurh kha a nia, kan enkawl uluk si lo a, ruihtheih thil ti ho chuan kan bike pawh nung thei bar lo, kan han khik a, thlu dutluk a ti zel, thlu dutluk a ti zel mai a, nung thei lo. Engtin tin emaw kan han ko chhuak a, hmanhmawh deuhin nula an lo chhuak a, ka pain min hmu nge, rap nung vat rawh, rap nung vat rawh min hmu nge. An ti nung dawn a, thlu duhluk ti leh thlu duhluk ti zel. A tawp an han rest puat puat a, nung thei hram a, mipa hma mi an rui tawh sia, thil dang ti an tum lo, hlat taka va keuh dawp mai khan tum ber a nia, an han rest puat puat a, an han tlan thut mai a, a hnunga nula tlak hlau lutuk a sahdah hmuam a lawr phei zawk zawk mai a, hla deuh mai a, an va keuh dawp mai a, rai hlau em em in an lo hawng leh a, mipa in an tih der a, kha rai lohna han tia hnah thel an pe a, an thial ri ruap ruap mai a, a thing em mai a. Tichuan thalaiah kan an piang thar ta a, ngaihzawng neih loh tur tih a lo ni lo. Kan an inngaizawng ve ta, hma nang kha a ni tawh lo. Fellowship banah thalai intih tur kan neih tawh loh Sunday tlaiah te hmangaih leh duh ber kan han phur ve a, chak pui pui a tlan a ngai lo, kan tlan dalh dalh a, a chak lutuk em? A nuam em mai a. Chuvang chuan thalai nun hi in la naupan viau lai hian hlim rawh u. Amaherawh chu inchungah Lalpan ro a rel dawn tih hre mai ula a ti mai a ni. Zalen taka awm mai tur kei chu ka ti tlat. Vanapa Hall te khi maw kan lam hrep tak. Mah khan love song hlir an rawn sa a, kan branch K3P in love song kan kan sa ve dawn lo, min sawm si a, Koinonian kan branch group kha. Hei keini chuan he Vanapa Hall hi kan sorkarin love song leh hla mai mai sak nan an siam a ni bik lo a, Pathian hla kan rawn sa ve dawn a kan han ti chu maw, in thing lutuk haw ro an rawn ti a. Ka haw awm lo e mai a maw. Chutah Ruata rawn au ta a, helaiah kha Pathian hla lo sak pawhin mawngkawi tawng tawngin an lam ngam a, tunah Pathian hla kan rawn sa ve dawn a, Lal Isua hminga mawng ti kawi ve ngamin awm chuan lo ding chhuak ang che u, He's coming soon tih kha kan han sa ve mai chu maw. Vanapa Hall sa sukin a su dup Dup mai a, kan zai zo chiah sang a, sang lian thang a, a rawn ding ve leh nghal a, Aw Kraws, aw Kraws a rawn ti ve leh a, a hnua zai tur zawng zawng zak lutukin kan inbuatsaih lak loh tawh sia, love song kan rawn sa mai ang a, an ti a, an eu hluah hluah mai a ni maw chu. Chuvang chuan thalai nih hi a hrehawm lo e, marawh chu mi hi inrel lo ila. Maw? Bible-ah pawh Pathian hlei hlei khian fak a duh. A fing fingin fak an duh vek tak takah chuan a aa deuhin an hrethiam lo a, an nui deuh vur vur a ni mai a. A fing apiangin fak an duh maw? Tuna hei kan pastor zahawm tak te ho te hi maw han fak chhin teh u. Dik tak chuan hei kan bialtu pastor zahawm tak te hi aw Rev. Doctor Zai Hmingthang ai van ang reve aw han ti chhin teh u an han ti ang a maw chu kan in fak tha duh lo thin a chawimawi kawngah in duhsak tawn ula Bible pawn a ti hmak hmak mai a ni duh tawk ang. Chuvangin mi tlin lohna leh fel lohna sawi lo hian mi tlinna leh felna hi sawi zel ila, kha kha an lo hria a, an nun a hlim a, min rawn fak let a. Mahse, Mizoramah chuan chu chu ni lo, an sualna lai kan sawi zel dawt miah lo. Mihring apiangin mi an rel ngai lo. Go, Petera pawh hi kha kan sualna bawk kha pulpit-ah hian kan la chho leh ta. Pulpit-a Petera felna sawi khauh khauh hian vang khawp tikhan a han ngaihtuah chhin teh u. Kan pulpit tinah Zoram pumpuiah hian Petera han chawi mawi em em an awm ngai em? A sawi apiangin Petera mi dawi zep Lal Isua phat kan ti fai vek. Tih tak takah chuan maw a bawng hnute in han en chhin teh, a hlim thla ah ringawt pawh dam lo an dam thei asin. Nang i hlim thla ah eng emaw tal an dam em? Lai king pawh an dam lo ang maw? Petera chu a hlim thla ringawt ah pawh maw dam lo an lo mut thup mai a, a Apocrypha bulam khan keu chhin teh u. A hlimin a zu sik chiah khan dam lo an dam zel mai a ni. Chuvang zanin chu Petera bawng hnute in kan sawi dawn a ni. Pakhatna, Isua zirtirte zingah Petera hi an ring leader, an hotu pa a ni. E e e, Pu Ngaiawm, a va biblical lo ve. Chu chu Bible ah ka hmu miah lo. Aw aw aw, ziah sen a ni hleinem mawle. Mahsela an hotu pa ber a ni tih chu tah hian a chiang alawm Bible ah. Engtin nge hriat bik? Zirtirte hming ziak reng reng kha a bul atangin keu leh vek ula, Petera'n number pakhatna hauh vek. Tichuan a chiang em? Ziaka kan dah dawn a nih chuan, hming list kan ziak a nih chuan mi pawimawh an ziak hmasa thin. Kan team hming hi ziak dawn ta ula maw? A hmasa berah mi pangngaiin a laia mi chhama an dah lo vang maw? Hei a pawimawh lo maw? Mi pawimawh, mi lungngaite thian team bik a pawimawh Kelal ngaihawma a hmasa berah an dah ang. Tuman chhama an dah lo ang. Chhama te chu a mawng berah an dah ang. Maw? I ngei sawi chhan le chu. Peter-a hian number pakhatna a hauh vek tikhan aw, kan chho tial tial dawn a ni. Isua kohna hmun apiangah present share Harsatna hnuaiah pawh ni rawh se, tuipui chungah pawh ni rawh se, heta hi ka awm e, Lalpa. Isuan a koh reng reng chuan, Hetah ka awm! Petera hian a chhang vek. Chu chu lawm ropui lutuk. Hei ka naute zingah pawn khatah sir ber kha, hei Lalmuanpuia. Hengte ka chhuang asin aw. Anni chhung hi chu sipai an ni bawk a, hei Pu Rokhuma tupa te an nia, Director General Police. An nun hrim hrim hi a la police deuh reuh a ni chhungkaw ho hi chu. Ngati ngei sawi chhan kha. Harsatna ruamah pawh khawiah pawh ka bulah awm zel, ka cancer mang an lai pawn ka bulah awm zel chu. Chuvain kan team hming ziak reng reng ah ka dawtah chiah Muanpuia ka dah zel kei chuan chu. Engei sawi chhan kha mi pawimawh hming an ziak hmasa thin. Isua kohna hmun apiangah hetai ka awm, Petera hian a ti vek. Ngaw aw, in lamah khan zir mah teh u, Mathaia bung 42 kua kha phei kha chu saw hunin a daih lo, a rei dawn tlat. Khata an kal mai te kha chu mak lutuk. Isua sipai huaisen a ni, Jona bung 80 chang sawm. Gethsemane huan a thil thleng a ni kha ka. Misual man tum angin ngun hnam leh fei an keng a, sual reng reng hre lo Lal Isuan rawn zawng a, chu hei kei mimawl pawh hian he hla hi ka thiam pa tawpin ka let ling ve ringawt alawm, ka lehkha thiam loh ang angin. Hei lehkha thiam a maw te min ti ang emaw, MABF ka nia, chu zawng chu ni mai a. A lampum chu Matric appear but fail tih ni mai a, Matric a exam a a fail daih tih kha ni mai. Ka thiam rel rel lo va, thiam lo chung chungin misual man tur angin ngun hnam leh fei te kengin sual nei lo Lal Isua sualah chhiarin an man. Hei hi ka let ve ringawt mai ni. Sual reng reng hre lo Lal Isua kha misual man tum angin ngun hnam leh fei an rawn keng a. Tichuan, Kibron luia kan tih an hria a, Gethsemane huan an rawn chho a, Isua khan khai phar dawr dawr mai a. Le ngaithla rawh le. Tuma'n Isua'n chhan ngam lo, zirtir dang zawng zawng khan mi dawi sep Petera i ti maw? A dawi em? A Lalpa kha tian hnuk dawt dawt kha Petera ngaihdan a ni ta lo. Hmana a Lalpa thusawi kha theihnghilh lo. In zingah hian khandaih nei lo in awm em? Khandaih nei lo in awm a nih chuan in puan hralh ula, lei rawh u. A Lalpa sawi kha a nung tlat mai a, chu veleh hmana hun tia hria a ngun hnam an phawi chhuak ta a. Peter-a hian samurai vai pawh thiam phian ni tur a ni. An vai phei ve ta a. Puithiam Lalber bawi beng a sat thla hlawk mai a ni. Mizorama Synod meuh pawhin a chawimawina kan pek thu hriltu ropui Pu Lalkhera phei chuan a hre chiang lutuk. Kha pa kha lo thle zauh lo se lang chuan a thluak a lang hung ang a ti a ni. A lo thle zauh ni awm tak a ni kha pa kha. Tah chuan eng nge thleng ta kha? Hei kan theologian ten Bible context hriat a tul an tih chhan a kha nia. Rom sipai ho khan Isua nge tah khan an buaipui ang Petera? Zirtir dangte nge an buaipui ang Isua nge Petera? An pathum zingah khan tunge an buaipui ber ang? Isua che miah lo, tlan bo va tum lo, buaipui a ngai lo. Zirtir dang tumah che ngam an awm lo, buaipui an ngai lo vek. Khan daih keng awm chhun Petera lam an hawi thup ang. Kha pa kha che ve ngam a lo, hual ro le. Umm a hual thup ang, Petera pawh zam miah lo ang, ngam e. Chutah chiah an invai dawn chiah tihah Isua rawn au thawt mai ni, ka pi Pathian thui ngaithla teh. Peter, i khandaih kha a paiah khung rawh. Khandaih ruaitu apiang khandaih vek ang thiang. Kha kha ka awih lo lutuk zawk asin. Peter-ana a khan daih a pai an khung leh mai kha. Zanina in speaker hi ni ila ka khung dawn lo maw? Khung ngam chi ni lo. A invenna awm chhun alawm. Khan daih a ken tawh loh te chuan Rom sipai ten an duhna lai lai an sat mai dawn asin. A invenna awm chhun kha, Peter, i khan daih kha paiah khung rawh. Petera'n zu khung a mawle. Ti hian ti se ka dem lo. Aw, nangmah chhan nan ka hmang a. Hei tunah nangmah pawn en tawh loh che hi. Keimah vek a nih hi min en tawh. A nangmah zawk chu ka chhawk hmawk dawn che mawn chu le. Petera hian ti se la, a awm ngawih ngawih mai a ni. Mahse, a Lalpa thu a zawm a, a khan daih a khung leh mai. Tichuan nu ho te u, a theology chu kan man tawh tir u, kan kalsan leh ang. Lal Isua phat tum pawh hian maw, zir tur a la awm tho, sermon chuan mawi deuh in a chhuak leh thei. In hual hung chhung Praetorian an tihah khan an rawn hnuk lut ta a ni. Khatah pawh khan hmeichhia tih lovah chuan maw zirtir mipa zingah Petera chiahin a zui lut ngam. Tak takah chuan nu ho te in fel tak meuh a ni. Chanchin tha hi in lawm a ni hmeichhia te hian. Lal Isua mang an tawp a zui ngam mipa hniak a reh vek hnuah pawh hmeichhia ho hian Isua an la zui zel. Kan fak duh lo mai mai lo hmeichhia hi. Zanin a kual ho ah pawh khan maw hmeichhia an tam daih zawk. Tak takah chuan Isua thlan chhung thleng Ka ti zel, a thawh leh ah pawh Mari Magdalene huaisen lutuk zia lu ruh hmun te kha han ngaihtuah chhin teh u. A kal apiangin a lu an thinna hmunah khan zing varṭian ah Mari Magdalene a kal ngam asin. Hei Mizo ram chu ni sela maw thla hrang tamna kan ti anga kan kal awm lo em mai a maw. Hmeichhia zel a. Ka tla an lawm lutuk ang duh tawk ang ti khan. Tah chuan i en leh thin teh ngaw. Inhual hung chhungah a ka lut ve zel a, meilum aina mei a lo ai ve a, hmeichhe pakhat a lo kal a, Hei, nang hian zinga mi kha i ni maw? Petera'n a lalpa phat ta, Ni lo, ka ni lo reng reng. Hei, i ni chiang lutuk, a zirtir zinga mi kha ka ni lo. Chu mihringa chu a hriat pawh ka hre lo, a phat chiang lutuk. Mahse mami ngaithla teh, A zawttu leh a bula lo awm ho chuan i ni chiang khawp mai, i aw ah pawh hriat alawm. Chuan kan man thiam em? Lal Isua zuitu ka ni lo, rawngbawltu ka ni lo, thalai hruaitu ka ni lo, nu Tu ka ni lo, thuhriltu ka ni lo, rawngbawltu, Sunday School zirtirtu ka ni lo ti mahsela mite chuan i ni khawp mai, i aw ah pawh hriat alawm. Man thiam em? Keini Zoram ve ah hian le kan han zin a, min min zawh hma hma in upa ka nia kan han ti a, rawngbawltu ka nia, Thalai hruaitu ka nia, min an la awih lo zui maw le. Nangmah hi maw nu ho hruaitu? In kohhran in va chak awm lo em em. Nang hi maw thalai hruaitu? In va ler awm em em. Nang hi maw rawngbawltu? Min min awih lo. A tawpa tih ngaihna hre lo pulpit ah kan han ding a, pulpit tlang sang ah tuma hnial theih lohna ah kan han insawi mam a, a sawitu ah hi chuan en lo ula, mihring ve mai kan la ni a, a sawitu an en lovin chawkidar a mi an en ang. Bible in engtin nge tih kha hla siamtu chuan Chhandamte hmel eng mawi leh ropui an hmuh zet chuan an ring ve ang. Chuti chuan in thil tha tih te an hmu ang a, in Pa vana mi an chawi mawi thei ang. Keini ve thung chuan a sawitu a en lo ula, tu ziak nge mawn le kha ka le? Richard Wurmbrand, Aizawl lam muala lo kal khan thalai ho chin la naupang deuh anga lehkhabu ka chhiar tawh ka mittui ti tla hnem ber a nia, Mizo tawngin an letling a, Saw saw Isua ni sela i kawmawl i pe phal angem? tih kha Richard Wurmbrand a ziak a nia, ka mittui a ti tla hnem lutuk a, Mizoramah lo kal tih ka hriat khan ka miss dawn lo, ka dam a nih chuan Lammualah thu chungin thu a sawi a ti ru. A sawi zo chiah stage ah ka tlan lawn chho nghal a, ka pawm a, cameraman ho kha hmet ro, hmet ro ka ti ang, an hmet mawlh mawlh mai a. Tuna ka thlalak nei ah chuan ka chhuan ber a ni. Paul Richard a nen thla kan lak dun hi nuam ka ti lutuk. Khu sipai awmna hmunah khawnge kha Vairengte bulah America sipai captain thla ka lakpui, ka roh lutuk lo, Israel nula thla ka lakpui, chuti em em in ka roh lo mang. Enge sawi chhan kha Pu Ngaihawm? Ani chu Romania tan inah tang a, a pui asin aw. Tichuan Romania tan inah tang kha ah misual pui pui hma thu a sawi a sawi zo khan rawn hual tuau tuau mai a, hei Mizoram zel ang kha a ni lo a ni aw, an ni chu zalen lutuk an nia. Pu Richard an rawn hual ta a ni. Sual pui pui ho khan Pu Richard, Isua a chanchin i sawi a kha eng ang nungchang pu mi nge nih? Chei le. Ama sawi dan takah a tir chuan ka zam deuh a ni, a ti. Kawh mai tur a hre ta si lo a, Isua ang kha, Richard-a khan. A tawpah chuan amah a inkawk ta. Isua a chanchin ka sawi a kha chu keimah ang tak hi a ni e, a ti ta. Chu veleh a thusawi ngaithlatute chuan, Nangmah ang a nih chuan zui tlak a nih chu, baptisma an chang ta a ni. Zaninah kei leh ka rawngbawlpui hrehawm tak te hian Isua chu keimah ang hi a ni kan tih hun chuan lai ramah Lal Isua ropui dawn a ni. Mahse pawng tih chi ni miah lo a ni aw. Isua chu keimah ang tak hi a ni. Ai a phakar awm em mai a, a zui a zui chi a nih loh tawp chu. Sum a duhawm em mai a, lansar a chak awm em mai a, fak a lawmawm em mai. Isua chu keimah ang tak hi a ni. A va han pui ve aw ngaw ru aw, kan la lut lo. Korinth thawnkhat bungli chang khatah, Keini ho hi Krista rawngbawltu ah leh Pathian thuruk enkawltu ah miten min ngai rawh se ti reng a ni. Hmangaih leh ngaina a lut tawh ang. Lal Isua khan Peter-a kha ko ta a ni. Hetlai pawn thalai sa awm tak te u, mi awm mai mai Lalpan a ko ngai lo. Hei! Khum bet a dam. Lalpan a ko ngai lo. Kan zingah hian kan awm em? Khum bet a dam, rilru aia hapui chak. Nula ho zingah nawlei chaia kawr nghawng zau. Khawnge hmanni kawr nghawng zau i te khua kha Zo khawthar kan han kal phei chu maw? Hlap pawp mai hi ka chak lutuk a. A kawr nghawng zauh zia chu uar deuhin sawi ta ila, kun se lang chuan maw a khup a lan theih ka ring a ni. A zak lo reng reng. Khawngaih takin ngaithla teh le mami le, Pathian reng reng hian mi hman lutuk a ko ngai lo. Mi tul tak Davida pawh beram veng lai, Mosia pawh a i hriat zawng zawng kha a ni vek. Peter-a pawh maw a awm mai mai a ko lo, a len deng laklawh lai tak ti vel hi niang, ti vel chiah hi niang maw? A deng dawn chiah a, Peter, min zui rawh. Tah chuan thalai zahawm tak te u, a len a kalsan, a chhungte zawng zawng a kalsan, a eizawnna zawng zawng sangha man tawh lovin mihring man turin Lalpan a ko ta. Thui tak paw'n kal hman a ni. Ropui pawh ti Messiah lal ropui lutuk turah pawh ngai ve ngei zing a mi a ni. Amaherawh chu a rin loh deuhin Isua kha Kraws-ah Rom sipaiten an kheng bet a, au vak vak a, ka tui a hal e, ka pa ka pa tia au pawhin tuman an chhan thei ta si lo a. Peter-a chu a rilru a hnual ta a. Nathanael-a te thian ruk bulah khan a va kal a, he thu lungchhiat thlak lutuk hi a va sawi ta a ni. Keizawn leh len deng turin ka kal leh mai dawn e. A va pawi em! A rilru beidawng lutuk chuan hmanah a kalsan tawh a len a la leh a, a thiante bulah len deng tura kal tur thu a sawi ta a ni. Chu veleh an ring leader, an hotu pa berin len a den leh dawn takah chuan Nathanael-a te thian ho chuan, Kei pawh i rualin kan lo kal ve ang e. Chu chu helam ho hian sawi ve thung teh ang. An hruaitu berin Isua zui bansan a, a hna ngai len a den leh dawnah chuan an nauten an zui ve ta a ni. Tu pawh a unau titlutu chu tuifinriat thuk lai berah burawt sawmna lung awrh tir a, a nung chunga thlak atan a tha. Chu chu hlauhawm asin. Kan unaute keimahni vanga an tluk vaih chuan burawt sawmna lung in hria tirh u. Hei kan pulpit hi a bial ni ta se la, lung ni ta se la, tiang tiat chu ni mai burawt sawmna lung chu, eh burawt sawmna lung chu. Chu chu awrh tir a, a nung chunga tuifinriat thuk lai ber a thlak thi thei lovin Tram dilah khian maw tui chen hi ka inti thiam ve tun hma chuan a thuk lai khi kan in luh siak a, a thuk lai ber a lung zu la turin kan lut a, tah chuan kan bengah hian lapua kan hnawh vak a ti hian a chhan chu beng a nat duh zia chu inhre vek ang a chhim tuipuiah te kan lut zel a kan lut zel a chhuah leh lam ngaihtuah hlek lo khan a tawpa kan han chhuak leh tur kha maw hei thing hreu bum mai hi khi a laia in kal hunah pawh hnuai thuk deuhah khian a awm a chu chuan ka kekawr hnuaiah hian a bat ta tlat mai a ni ai a hlauh a kan hlauh zia chu maw kan tal thin a a pit thei der si lo va. A tawpah chan a lawih nei lovin ka chhuak thei ta hram a ni maw? Chuta tang chuan tui hi ka cheng leh ngai tawh lo. A thuk berah ka hmai phih nai ka duh tawk viau tawh a ni. Burawt sawmna lung awrh tira a nung chunga tuifinriat thuk lai berah tui hak thei thi thei si lo chatuan chatuna ip ip pep ip pep ep ip pep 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 tih reng mai. I unau pakhat tal nangmah vanga chhia nih chuan Nangmahni avangin Pathian hming chu Zentel te zingah sawichhiatin a awm ta. Zoramah Councellors te hi ka fuih thin. Councellors a hnua zu in leh mai, Speaker nula ngai leh mai. Nangmahni avangin Pathian hming chu sawichhiatin a awm ta. Rapthlak dawn, kalsan ang u aw, thalaite tana ngaihnawm ringawt a thih theih loh. Tichuan le. Zan khuain Isua phatsanin len an deng a, thil mak lutuk Petera ai len deng thiam tunah hian tumahin awm lo. Jordan lui dung zawng zawng a dai dul zawng zawng Petera'n a hre vek maw? Leng phar puk nghalim awm duhna, nghamei dum awmna zawng zawng a faiin a hre vek. Len den te chu maw parh pap pawn a deng thiam a, sawl peu pawn a deng thiam a. Khati khawpa len deng thiam khan zankhua in len a deng a, Bible chhiar rawh, engmah an man lo, a mak e. Lal Ngaihawma hian ka pianah dilah tih loh chuan luiah vawi khat mah len ka la deng lo. Mahse la maw hei ka naute pathum nen hian zan khuain kan pathum hian len keng vek ila, zan khuain zu deng ila, eng emaw chu ka man awm em ai maw? Tui ti fim i nu emaw maw? Ngavawk mit del emaw te chu zan khuain deng ila ka man dawn. Mahse Peter-a len deng thiam lutuk khan zan khuain a deng a, Bible chhiar teh engmah a man lo. Chuan thalai zahawm tak te u chu na min zirtir in hria em? Lei lehna kut nghat a hnung lam en chu Pathian ram a mi ni tlak a ni lo. Lal Isua zui tawh zet a, khawvel a kir leh te hi an thil tihah an tluang tak tak ngai lo. Chuvang chuan Pathian thu en zel ang. Zankhuain an deng an man thei lo. E khai, a va kal chak ve khi pui. Tah chuan zingah tiau phovah beidawngin an thu thap mai a ni. Hei hau nasa ve khawp ang. Petera pawh thin a rim dawn em? Nathanael, dai nu rawh ka ti che an lo a mi. Thawhmah nang pawh a ni hau nasa ve khawp ang. Beidawng takin lungngaiin an thu. Marawh chu nichina kan hlasak, Aw hmangaihna a va thuk em! Beidawngin mang avin Isua an tlansan tawh. An thil tia engmah tluanna an nei tawh lo. Mahse, Lal Isuan a la hmangaih a ni. Sualin bosan mai la, Lalpa hmangaihna chu chuai ve lo reng reng. Peter-a leh a thiante la hmangaih tlat amah phatsantute kha. Tichuan Lal Isuan a rawn zawng leh ta a nih chu mawle. Sualin bosan mai la thatna chuai ve ngai lo. Mami tlangval i lo ngai tawh a ni thei. Zanin a in lam let a nih chuan Lal Isuan a ngaidam duh che a ni. Tah chuan en chhin rawh le, Isua lo kal ta tiau phovah le an va hmu ngei sia. An phatsan Isua ngei mai kha lo kal sia. Chutah Isua la rawn au tinge tih kha, Naute u, naute u, eng i lo ei turin nei em? Chei le! Lal Isua rilṭam laia ei tur pek loh pawi zia chu Petera khan a hre chiang asin. A ril a ṭam a Isua theipui kung a hmu a, ka ru le, an zu kal a, a lo rah lo va, Isua'n a hau hlum hmiah mai a ni. A rilṭam vang lai takin Isua rawn au a, Naute u! Naute u! Eng i lo ei turin nei em? Petera'n a chhang ngam ta lo. Welcome thei tawh lo, dawngsawng tha ngam lo. Lalpa, zankhuain kan deng a, a mak lutuk Lalpa, sangha hian awm lo reng reng. Tikhan Lalpa lo awm rawh, kan deng leh lawk ang e aw, a ti ngam em? Deuh lo mai. A phatsan hlim hlawl a nia. Chhan pawh chhang tha ngam lo, tawngkam khat chian a chhang, engtin nge chhan? Nei lo. Bak engmah thei tawh lo. Nei lo. Pathian hmangaihna ropui chuan mi beidawng Peter-a a khawngaih lutuk a, a nuihzat ve lo. Engatinge min phatsan vei a ti ve lo. A nen thin a lainatna in. Petera ham thatna tur a kawh hmuh ta. Lawng sir ding lamah khan i len te deng leh rawh le. Pathian thu mak zia chu maw? Zan khuain a deng a, a man lo a lo mawle. Vawi khat mah deng ngai lo a lo kal a, lawng sir ding lamah deng leh rawh. Peteran a deng leh kha lo mak em em chu ni. Kei ni ila Petera kha ni ila ka deng in ka ring lo reng reng. Ngaw rawh Lalpa, zan khuain kan deng tawh. Thusawiah kan tluk lo che. Dam lo tih damah pawh kan tluk lo che. Len denah kher kher hi zawng lo in rawlh lo mai rawh. Kal mai teh pawh ti se la maw? A awm ngawih ngawih ka ti. Mahse Peter-a chuan, Lalpa, i thu in len te ka deng leh ang. A len a la a, a hlawhchhamna li ah ngei chuan ama thu in tlaivar zaka sangha man lohna ah Lal Isua thu in vawi khat chauh len an deng leh ta a. Enge thleng ta kha? Sangha lian pui pui 153 a man ta a ni. Chu chuan enge entir? Pathian thu awi hi ni hlawhna chu a ni. Tih nuam tak leh thu awi taka in awm chuan in rama thil tha te hi in ei ang. Nimahsela in duh lova in hel chuan khan daihin a ei zo ang che u. Chuvangin Pathian thu awi hi ni hlawhna chu a ni mai. Tin an man kha a lian tih kha hriat tur tha lai hian Hei kei pawh hi maw len deng lovin kan thiante nen bawm ten tun hma khan kan man ve thin a, sangha hi maw ka chhiar thlap zel a kan man reng reng hi 153 kan man te chu maw mau burah leng vek maw 153 mai mai te chu ngamei dum heti tiat lek lek phei chu maw a ho em em mai a. Mahsela Peter-a te sangha man hi chu a lian tih hriatna chu 153 an man khan an lawng a pil dawn tlat. Chuan kan chiang tawh em? Chumi a nih chuan pakhat pawh hi maw kan khuang pui pu tiat tiat hi a ni dawn a ni. A hraw khawp ang. Tah chuan enge thleng ta kha ngaithla uluk rawh aw Pathian thu kha. Man ta teuh mai a, Petera kha mi hausa a ni bik lo va, a ngaihtuah nasa khawp ang, malsawmna a dawng hnem a, hei hi tuipui bazar ah zuar ila, Jerusalem Temple kawt ah thut pui ila, a lu hi kan nu pawn fen man ah a ni sela, hei hi a ngaihtuah nasa lutuk dawn a ni. Tichuan man hnem tawh sia, mahse tlai kha ngaw ru aw, thalaiah pawhin eizawnna lian pui pui neiin awm tawh thovin ka ring a, Zoram kan changkang tawh a, Laifate kan changkang tawh a, malsawmna kha a dawng hnem leh lutuk a, tichuan an lawngin a pil dawn ta a ni, a man hnem leh lutuk a, a pil dawn ta a ni. Mahse anni chuan ui kawm hauh lovin a la man ve lo ho khan ko ta a ni. Hetah lo kal ru kan man hnem lutuk, hei Hrangkap he lamah lo kal rawh u, Romawi he lamah lo phei ve rawh u, kan man hnem lutuk. Malsawmna an dawn kha a la dawng ve lo te hnenah an pe chhuak a, tichuan an lawng a pil ta lo a ni. Kan man em? Malsawmna kan dawn hi maw? A la dawng ve lo te hnenah i sem chhuak ang u. Chumi nih loh chuan maw malsawmna i ka pi in pil pui mai ang. I fapa in in hnuaiah a pil mai ang. Necktie a let ling zawnga awrh vaih chuan maw tuman maw in ti lo ang. Heti zawng hi chu zia awm thlap. Heti zawng chuan a dik thei tawh lo. Chuvang chuan ngaihtuah chiang ang u le. A kha pawh chhui zui ang u, hunin a daih dawn lo. Tah chuan le, man ta teuh mai si a. Petera'n a ngaihtuah nasat dawn tehlul nen Lal Isua lo kal ta, he zawhna i rawn zawt ta a ni, kan thupui kha. Peter. Peter, heng zawng zawng te ah hian nangin kei min hmangaih zawk em? Thalai te u, Peter atan khan kha zawhna kha maw a hun lo lutuk. Lalpa, man hma khan in zawh tur alawm mawle. Maw? Man thiam tir u, malsawmna pe sauh sauh a. Man thiam em? A bil lak hlimin. A vawk te hralh hlimin, a hlawh lak hlimin, compensate a dawn hlimin, a kutah sum tam vang lai takin hei kan pastor ten awm a, mahse hrilhfiahna kan sawi zel chuan khi a rei dawn a, Isua'n kut a then a ti mai ang aw. Zirtir te, a sangha man te, a lawng te len zawng zawng Isua'n a kut a then a, chu chu hrilhfiahna lian ber chu a ni. Peter, heng zawng zawng te ah hian nangin kei min hmangaih zawk em? A hun lo a nia, malsawmna dawn vang lai, an bial tha lai crusade lai a nih chu maw? A kutah malsawmna tam vang lai takin heng zawng zawng te ah hian nangin kei min hmangaih zawk em? Khata chhanna kha buaithlak ta a ni. Aw, Lalpa, ka ngaina che tih i hria e. Dik ta lo tlat mai a ni. A word kha family khatah awm mah sela, tawngah khan a dik thei lo re re. Min hmangaih em? Ka ngaina che. Dik lo reng reng a ni. Hei kei phei tlangval dam rei tak ka ni hman a. Chuvang chuan nula hi ka ler a, ka ngaizawng teuh mai ni. Dawt a ni miah lo a. Hei Lawngtlaiah pawn kan lo kal hmasak khan pakhat kha chu ngaihzawng ka nei ve a, la dam ang em aw kha ang tikah. Saiha phei ang pali lai ka nei hman a, tuipangah pahnih ka nei bawk a, ka nei nual mai ni. Tichuan hmeichhia pawh thi daih thei an nih vang khanin min thihsan ang tih te kha hlauhawm thin a, an thih zana kalpui tur khan awm ngei ngei tur a ni ka ti thin a. Ih, ka zawt zing mai min hmangaih leh hmangaih loh hi chu. Tichuan kan duh em em kha hei nu ho te hian speaker si ngaihzawng nei miah lo turah te khan min lo ngai si a, Speaker ni hrehawm deuh mai sin kan duh ve tho sia. Chutah kan han hawi kual a, fellowship kal tur ten kan han sawm a, han hrilh mai na tur kha vang sia. Ka rawh Sweety mi han leipui lawk ta che, khitah khian chalte chalte an zuar ange maw kan ti a. Tah chuan nula thinlung kan han sawi dup a, kan han kalpui ta a. Entir tan a la hun lo deuh a, engemaw hrilh zuk che ka duh a, tah hian thu lawk ang hmiang kan han thutpui ta a ni. Ngam leh ngam lovin enteh speaker sawi atan chuan a mawi lo i tih ka ring a, amar chu sawi lo thei ka ni si lo a, ka hmuh phat atang che khan ka hmangaih em em che a, i thinlung min hrilh ve thei em, min hmangaih ve em? Va ti ta ila, kha nula khan e, keipawn ka ngaina khawp mai che min ti sela, hnar maw a iskut luah mai ang maw? Min hmangaih em ti na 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 a, ka ngaina che maw? Dik tak chuan heng te maw hei tunah an hre teh u khai nula te hi thinlung mipa in kan hrilh cheu hi chuan maw sawi ve mai ula ngam leh ngam lovin kan han sawi a. Min hmangaih ve em? Ka duh tak meuh che ni, i thinlung min hrilh ve rawh an ti. Sawi ta mai lo hian maw hnah thil tin put thlir an put thlir a ti tiin a then hian lung hian vawm an vawm mai. Enga kei pawh ka buaina a e a mang an thlak duh asin aw. Tah chuan keini mipa khanin hun a tlem tawh sia, i pawi ka sawi a nih chuan min ngaidam la, tunah hian min hrilh la ka duh khawp mai ni naktukah kan haw mai tawh dawn si a, tah hmeichhia ngam leh ngam lovin an rawn hawi chho ta zak tak chungin i ti tak tak a mi an rawn ti ta a, chutah keini chuan lawm takin ka ti tak meuh a ni, ka hmangaih che a ni, i thinlung min hrilh ve rawh. Tawpah hmeichhia chuan ngam leh ngam loin banah te an rawn vuan a, chuti nih chuan a tling lo leh fel lo zawk tur ka ni tih ka inhria a, kei pawhin ka hmangaih che. Hmeichhiain min han tih meuh chuan maw patling mar phu hi buai nuaih mai a ni maw? Chu dawt a ni lo reng reng. Ngatinge chuti si min hmangaih em a ti a, ka ngaina che tih tlat mai le. Sap tawngah a daih tawh lo. Tichuan khawchhaka khawnge kha Khawbung Presbytery mual inkhawmah sawi turin ka in prepare a. Amar chu commentary engmah rawn tur an lo nei si lo a, hmangaih leh ngaina kha ka buai a ni. Ai, an upa senior khutah khuan lehkhabu chhiar nasa lutuk a awm a, zu zawt rawn ti a, thusawi a hun tawh sia, hmanhmawh lutukin ka zu tlan thla a. Aia upa zawk ni mahsela ka thinrim ber tum a ni. Ka pu en tetlai ka hrethiam lo a, inbiakinah commentary rawn mai tur lehkhabu in nei si lo a, ka ti kan zawt a. Evangelist ho hian Bible bawk ringawt hi in buaipui a, min ti a ni. Ka pu a bawk ringawt ka buaipui lo. Tunah commentary in neih loh vang mai a ni. Ka theih pa tawpin Bible chu ka zir. BD hi correspondent in ka bei a, ka zo lo. Chu zawng chu ni mai, a hnuai lam zawng chu Pathian zarah ka chhuak ve. Chuvang chuan a bawk ringawt hi ka buaipui lo ka tih pawhin in buaipui a niang chu chhiar tluan ta che. Ka rualpui chuan ka tum awk chak ropui lutuk a, Amar chu kei aia upa a ni si a, tin Pathian ordain a ni bawk si a, tah chuan kan en ta, hei ka pu tlai ka hrethiam lo a ni. Ani chuan maw a chhiar ta o o va, min han hrilh fiah mai suh. Aizawl ka hawnin Rev. Lalpianga, Rev. Lalthanga, Upa Ke Saibela, Pu Ngaihawm, An report teh eng emaw nuihzat thlak deuh a awm leh lo maw an ti a, kan report mai chu dul keh lek lekin an nui alawm. Chu khawchhak pa ina min zirtir dan chuan maw hei a chiang reng alawm chhiar ta che, Isuan min hmangaih em a ti a, a hnuai kha chhiar rawh, Petera'n a hmangaih lo va, a ngaina ringawt a, chuvangin chhiar zel rawh. Amah hmangaih lova ngaina tu ringawt chu Lal Isua'n beram puitling enkawl a duh bik lo a, Ka beram note chawm rawh a ti reng alawm a ti. A mak em a ni. Kan chhiar thin a, a note chu ni thei si lo a. Tichuan Upa F. Hrangmuana, kan upa pawh bright em em mai khawvel fang chhuak dawn thaw. A ni upa e Frank Muanan mi chibai a, Pu Ngaihawm, ka lehkhabu ka lo en ang a, theih pa tawpin ka lo zir ang. E ka lawm khawp ang Pu Muan. A ni chuan a zir ta a, paper min rawn present a. Mara chu a dik leh dik lo ka la hre chuang lo a. Zofate zinga kan topper zinga mi thuthlung thar a, Rev. Doctor Zai Hmingthanga, Speaker Residential Retreat ah ka hmu fuh hlauh mai a. Pu Zai, Khawngaih takin paper hi min lo check sak la, in inah chawlhni tlaiah chaw ka rawn ei mai ang ka ti a, e, i rawn ei dawn phawt chuanin i ka lo en ange ti a, maw? Mi inah hi chuan chaw ei zung zung hi tha ber mai a ni, innel nan a awlsam ber mai a, maw? Tah chuan min lo en sak ta chaw ka va ei a, Pu Ngaihawm hei buaina tham a ni reng a ni, chuvain thalai zahawm tak te u, an inzawh dan kha lo ril lutuk a, Kan mithiamte awm lai hian kan sawi ang e aw. Lal Isuan a zawhnaah chuan hmangaihna thuk ber Greek in an sawina agape, hmelma hmangaihna, vapa la chhuakin, Peter, heng zawng zawng te ah hian kei hi min agapo em? a ti a. Petera'n Isua bum thei si lo a, Lalpa ka agape lo che. Mahse ka Lal Isu ka phileo che a ni. A ti ta. Chu chu Mizo tawng hian kan let chhuak zo ta lo a ni. A awmzia chu Peter-a hnenah, Peter, ka tana tangkaina pakhat mai nei lo, ka hmelma mai mai i ni. Chuti chung chuan chatuan hrem hmuna i kal tur hi ka hmelma ni mah la ka hmangaih che a, i tan Kraws-ah ka thi a ni. Chutiang ang hmangaihna chuan min hmangaih ve em? a ti a. Petera'n, Lalpa, chutiang em em chuan ka hmangaih zo lo che. Amar chu mihringin hmangaihna kan neih thuk ber, kan thiante tana kan thingam hmangaihna, a aia hmangaihna thuk kan nei lo. Lalpa, hmangaihna ka neih zawng zawngin ka hmangaih che. Mahse chu chuan nangin min hmangaihna la pha si lo. Lal Isu ka hmangaih che. Chu veleh Isua lawm lutuk chuan, Peter, ka beram no te chawm rawh, a no te ni lovin, ka beram no te enkawl rawh, Peter, a ti ta a ni. Le, kan sawi chhuak ta. Mihring tawngte leh vantirhkoh tawngtein thu sawi thei mah ila, Tlangsawn theihna khawp hial a rinna famkim nei mah ila, mi rethei chawm nan kan sum zawng zawng pawh pe vek mah ila, kan taksa pawh kang turin inpe mah ila, Lal Isunga kan hmangaih loh chuan kan rawngbawlna hi kang ral vek tur a ni. Heng te ai hian nangin kei min hmangaih zawk em? Engtin nge i chhan dawn? Rev. LZ Zolawma a thi dawn a. 1984 ami aw, Pu Zolawma thih dawn kha a cancer pastor ropui lutuk a ni. Synod Revival Workers hmasa ber, workers kan ti emaw tih lah khan coordinator kan la ti maithei, hmasa ber a ni. A thi dawn ta. Electric biak inah an rawn zawn lut a, a ding thei tawh lo. Thu chungin thu an sawi tir a. Eng thu nge sawi kha? Vellore-ah ka pum an zai hawng ngam tawh lo va, ka cancer nasa tawh lutuk a. Rei lo teah Marphupiah lam ram khi ka thleng dawn a, ka chhandamtu chuan van khawpuiah zawhna min lo zawh ka ring a. Zolawm, thlarau bo engzat ngei rawn hruai, ka chhandamtun min zawh ka ring lo. Lawma, ka hming avangin hrehawm vawi engzat ngei tuar, chu pawh min zawh ka la ring chuang lo. Ka chhandamtu chuan Peter-a hnena zawhna pangngai bawk, Heng zawng zawng te ai hian nangin kei min hmangaih zawk em? tiin min lo zawt ang a, chuta ka chhanna tur chu, Lalpa, khawvel zawng ai pawhin ka hmangaih che. Ka thisen zungzam hian Isua hmangaih che, chu chu ka chhanna tur a ni. Keini Vengpui bial Catripi, zanina Crusade hmangtu zawng zawng hian Lal Isua min zawhna engtin nge kan chhan dawn le? Heng te ai hian nangin kei min hmangaih zawk em? Love song pakhat. Duh deuh mai ka nei a, hmangaihna tel lova rosum um a, biahthu di min lo hlan i nih chuan maw kal rawh tih hi awm a ni. Hei hi a pui ngati nge a pui em a ni. Hmangaihna tel lova rosum um a, biahthu di min lo hlan i nih chuan maw kal rawh a ti mai a ni. A bialnu or a bialpan hausa viau anga hmangaih si lovin sum a duh avangin mahse tawpah hre chhuak ta kal rawh kal rawh hmangaihna tel lova rosum um Lal Isua hmangaih si lova hming that duhna avanga rawngbâwl Isua hmangaih si lova avanga chawimawi duh avanga Isua rawngbâwl nakinah i dinhmun a rapthlak dawn lutuk. Chuvang chuan thu chauh a inhmangaih te lawmawm miah lo a ni aw. Ai ti law law ang, zanin chu hei ei bak kan sawi rei lutuk tawh lo ang. Tak takah chuan maw thu ringawt a inhmangaih hi lawmawm re re lo. Kan hrat viau leh nghal a thu ringawt a inhmangaih hi. Kan nula zahawm tak te u aw, love letter ka thawn ang che u aw, thu ringawtin kan hmangaih thin ang che u. Hemi dawng hi chu maw lawmawm em? Thu ringawtin ka hmangaih dawn kan nula ho hi letter ka thawn ang chu. Ka hmangaih leh duh ber vawn loh banin suih loh chibai ka bu ka che. I tan chuan siar lak khi ka huam asin. Tuipui lui hi a let zawnga luan hma loh chuan ka hmangaih reng ang che. Zan inah rua sur loh chuan ka lo leng ang. A lawmawm em kha letter kha? Speaker han sawi tha leh thin teh. Ka hmangaih leh duh ber vawn loh banin suih loh chibai ka bu ka che tawngkam mawi satliah. I tan chuan siar lak khi ka huam asin. Tengtere kunga pawh lawn thei hlei lo khan engtikah mah siar a la dawn lo. A theih lova a inhuam em em a, a final na zaninah ruah sur loh chuan ka lo leng ang. A dik thei lo. Khati khawpa hmangaih a nih chuan ruahpui van awn thir tiang pawn sur sela a kal ngei ngei tur a ni ringawt mai a ni. Ngaw kan nui vak a, kan nui bo daih ang tih ka hlau a ni aw. Man thiam em nu ho te u. Mei leh tui lianin min hual vel, mahse min dal zo lo, Amen! kan ti vak vak a. Nilai zana pawhin khawm leh peih mang si lo. Biakin kawngah mei a lian ngai a mi? Lalpa sum ka ngai nep a, Lalpa sum ka ngai nep a. Nge zawt leh kha. Rangkachak tangka nen lam tualah khan an sa tei chu ka pi i ba ngaihsak rawh tih mai hi a chak awm thin. Ba nei ṭun pe duh mang si lo va. Lalpa sum ka ngai nep a. Mi fate chuan hla an phuah maw? Nitin a hma aiin a lo mawi deuh deuh zel a ni. Kan han sa ve ringawt a, a nihna tak chuan sa ngam ila, nitin a hma aiin ka lo tui lo deuh deuh zel a ni. A hma aiin ka lo chau deuh deuh zel a ni tih la, kan inhmeh fu awm asin. Enga, ka lam sawi tawh suh a. Kha thu ringawta inhmangaih hi a lawmawm lo. Chuvang chuan Johana chuan thawnkhat bung thum chang 18 ah, Unaute u, thu chauhin i hmangaih suh ang u khai, lei leh ka chauhin i hmangaih lo ang u. Thil tih leh tih tak zetin ni zawk rawh se. Chu chu Isua kan hmangaih dan tur a ni. Le, a tawp berah ti tawh ngu aw. Zanin chu hei kan hotute an lo inkhawm tha bawk si ka ngam pa dawn. Isua hmangaih lova ka rin ka kawk dawn a ni zaninah hian. Thawhtanah kan haw daih tawh dawn tho a. He lamah hian pakhat ka kawk anga, he lamah hian pakhat ka kawk anga, a dik leh dik loh mipuiin in hre mai ang. Ka kawk dik thei fu leh nghal a ni. He lamah hian hmangaih lo deuh hlek a ka ngaih kan kawk hmasa lawk ang e. Kawk chut mai la at thlak awm ti ro maw. Kei hian kawk ta ila ka kawk fu dawn lo. Mahse Isua hmangaih leh hmangaih lo chu awlsam deuhin a hriat thei a ni. Tlat mai a na. Engtin nge i hriat ang? Hmangaih te tan chuan kan neih rosum te kan pe phal a, kan taksa hial pawh hmangaih te tan chuan kan pe thin. Zaninah pawn tak takah chuan Isua hmangaihtute lo kal khawmin ni tlat. In lamah tih tur nei lo tu main awm lo. Hei nula ho te pawh inleng hmel tha tak tak tlangvalin an nghak thup ang che u ka ring. Tin lehkha zir lai akbar uas akbar uas akbar uas ni tur te pawh in tam ang. Maruah chu ngati nge office file pawimawh in a hawn te pawh in awm ang. Kan taksa kan rawn pe a ni. Hmangaih chu maw kan taksa kan hlan thin. Kei pawh hian maw mi hmangaih chenin hmangaih lo mai la chanchin tha chu ka hmangaih. Engte ka sawi fiang. Kan Synod hian min tir rei ber tumin thla sarih min tir bo a ni. Ka nupui neih hlim leh nghalin mangan thlak tak a ni. Rei tak a ni. Tichuan ka zinsan ka fapa Malsawm Dawngkima thla sarih leh Ni ruk Synod in min tir bo haw miah lovin ka fapa Malsawm Dawngkima a lo tawng thei ta hial a ni. Telephone in min rawn hrilh a, a nu in Bawihtea pa Mama tawng thei tawh sin. Chumi tum chuan maw kan nu ka neih zan ai khan ka hlim daih zawkin ka hria. Tichuan telephone ah apa ti rawh apa ti rawh a ti a, Mama chuan maw a pa a rawn ti mai chu. Ka mur chuai mai ni. Hei nu ho hi maw tawng hriat lovin lo thiam vek tih hi ka hre chhuak a. Mama'n tawng chho thei chu a tu ta tu ta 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 pa pa an ti a. A nu in a pa zin tawh miah su a ti a nih kha an ti a. Nu ho tawng hriat loh thiam zia. A va han mak tak e aw ka ti. Tarang chuan lawm nu ho hi ka ngai sang lutuk cheu a ni. Tawng hriat lo an lo thiam vek. Ta chuan an tawng thei ta chu ka hlim lutuk a maw. Kan zinna lah kha hla ropui mai sia hei heng ho hi an khua a vawk lian ber zawng ro. Tichuan pick up ka hai a ranga kan phur chho anga bawihte a tawng theih kan lawm ang ka ti a. Ai he mite hi maw vawk lian an lo hre ropui lutuk mai a, khati em em kha ka ti lo reng reng a maw, an venga vawk lian lutuk mai kha a man a to phian leh nghal a, chu chu an khaw pick up in kan hma kan tlan tir a, ka hlim em em mai ni. Tichuan ka hmangaih a ni Bawihtea kha, a tan ka inseng ngam a ni. Tichuan, chanchin tha ka hmangaih thla sarih ka phun nawi lo. Tah chuan kan han tlan hawng ta chu le. Tlan lut ta Bawihte! ka ti a, a nuin a rawn pawm chho va. Ka fapa ka duat, ka ril a rah ka hmangaih lutuk chu kan pawm a. Mate, i pa ka lo hawng e! ka ti. Mi en vung vung a, a pu an ti mai che. A va han nuam hlei lo ve aw. Enge ni Pu Ngaihawm i sawi chhan kha kan hmangaih tan chuan hun kan pe phal tlat. Chanchin tha avangin ka hun hlu zawng zawng ka nupui fanaute kalsanin Lalpa min kohna zawnah ka ei mai a ni. A nih le, Kohhran tan hian hun kan pe phal em? Isua i hmangaih leh hmangaih lo chu Kohhran hi Lal Isua taksa a ni. Tin, hmangaih tak tak phei chu maw ui loh loh inpek hi maw a lawmawm ber loh. Kan hmangaih tak tak chu maw kan ui lai ngei kan pe thin. Zoramain ka ngaihtuah a, Evangelist te hi maw tumah hian min hmangaih tak tak hi ka la tawng lo vang khawp mai. Kan han haw dawn a love gift min han pe ve a, Kohhran committee hian thu khawm a, a hei thla thum lai kan ruai a, thla hnih lai kan ruai a, an team hi ka rui tuam hlawm ve ang u. Evangelist sum pe nghek hian la awm lo reng reng min han hlan a, biakin salai kan nia an han ti a, hmangaih taka min han tuam hlawm nghek hi khawiah man la awm lo. Kan hmangaih chu thil tha kan pe thin. Ka chiang em? Hei, an pathum chaw an lo kal a, a sir leh a sir ami hi ka hmangaih lutuk. A chhan chu kum sawm chuang min zui tawh a. Chuvang chuan ka ui loh thil ka pe ngai lo. Hei tuna an kawr chung hak te, Christmas apiangin kawr chung sut an ni pahnih hi kan nupain kan present ziah. A lai ami hi chu min la zui rei vak lo a, ka la hmangaih vak lo hei hi chu. A dawt a ni hleinem. Hei tuna a kawr chung hak pawh hi maw ka nau ta ka pek a nih hi maw. Hmangaih chu thil tha kan pe thin. Hmangaih loh chu thil tha kan pe ngai lo. Ngaw aia chian theihna tur chuan Para chet sualna khua kha khawnge kha vangchhia. Thingtlanga kan zin reng reng hian ka naute ka hrilh vek thin, thingtlang nun an hre si lo va, thingtlangah chuan ar te an lo talh dawn cheu va, vawksa te pawh an lo siam ang a, sa bik an nei thin a, thingtlang mi chuan sa te an hmeh khat em em a, chuvangin ar an talh pawn a lu, a thial, a ngu, a ke, a thin, a nghawng ruh, a thlaki heng te hi suah cut loh tur. Vawi hnih vel an suahna pawh an la lak loh chuan suak mau la pawi lo. Ka hrilh vek a ni heng ho hi. Khawiah maw kha kan kal kha? Vangchhiah kan kal a. Heta sir ber ami par hi arsa an lo hmeh pui a. A suak hmasa ber a, a thin a la daih mai a. A thlenin upa pawh kha a ti awm lo ve hrim hrim. A zawng a zawng ta mai ti hian kan ar talh hian thin a nei lo a ni maw a ti ti ta mai a. A zawng a zawng ta mai a. Chutah para hi a rawn thaw hlawp hlawp mai a, a u thial pawh ka thial ngam lo. Ka dawlh zung zung mai ni ti a ni maw. Tarang chuan ar thin hi a ei ngai tawh lo reng reng. Nga nge ka hrilh ka hrilh a, a suah lui chal teh reng. Enge Pu Ngaihawm min zirtir i tum kha? Nu berin, pa berin a thin an suak a, a hmangaih ber a nupui thlengah, hei chu Matea nu sa nih hi, a nupui thlengah dah. A nupui a aa duh bik lo, an zawng ve a, a thial an suak a, an pa thlengah, hei chu Mama pa sa nih hi. Kan man thiam em? Hmangaih chu thil tha kan pe thin. I nupui hi maw a ruh filh vek han pe chhin teh, a vawm fawk a mai ang che maw, mi marawh mi marawh mi marawh a ti mai ang maw. Chuvang chuan hmangaih chu thil tha kan pe thin a, hmangaih lo chu thil tha kan pe phal lo. Hei vawiinah keini pawh kan bial hruaituten min hmangaih a ni, enteu hei kan vai maiin thil tha second hand ni lo. Man to taka hnam ina kan za em em necktie hmangaih chu thil tha kan inpe thin. Hmangaih loh thil tha kan pe ngai lo. Ka ti zel dawn. Tunah te pawhin kan thawh lawm hi ngati nge lai fate hi thalai hi kan va re thei awm em em ve. Ngati nge Kar khatah vawi hnih vel thawhlawm kan la khawm a tlangpui hian keini evangelist vak mai mai te pawh hi heng ho te hi Thawhlawmah 50 pawh in thawh thei lo a nih chuan min zui reng reng suh u ka ti mai a ni. Kei hi thawhlawmah chhungkaw ropui kan ni lo. Ka fate zawng zawng chawlhni ah chuan ka nupui hovin an vaiin 50 vek an thawh. Kei chu chhungkaw pa ka nia. Chawlhni zanah chuan ka intuk sang deuh a, a pangngaiah erawh chuan za ka thawh. Englai pawhin kuhva hring ei ngam siin thawhlawmah cheng hnih an han thlak kurh mai hi chu kuhva hring lei va tum teh cheng khat man a nei tunuin a phel a phel mai ang maw cheng khat man maw a ti leh thin ang a i hapuiah a bei vek mai ang maw kan hmangaih chu thil tha kan pe thin hmangaih lo chu thil tha kan pe ngai lo Pathianin khawvela hmangaih em em a a neih zawng zawng a hlu ber a fapa mal begotten son fanu dang a nei lo fa pakhat chauh a nei a he khawvel nang leh kei mihring tan hian Lalpa Pathianin a fapa min pe a ni hmangaih chu thil tha kan pe thin hmangaih lo chu thil tha kan pe ngai lo Kan hmangaih a Isua kan taksa in kan chawi mawi. Magdala khua ah Mari Magdalini a piang thar a, Lal Isua hnenah spiknat riak dineiri 300 man a pe a ni. Dineiri khat kha patling ni khat hlaw nia an khaw pa hausa pa thin a rim ta a. Heti khawpa perfume man to te chu hralh sela mi rethei te pe ang hmiang a ti khang lang a, Lal Isua'n engtin nge a tih? Nang Simon, i inah ka lo lut a, vawi khat pawh nang hian min fawp em ni? Ani erawh chuan a thil neih tha ber a sawh keh a, a vaia min pek tak hi. Hei hi chanchin tha hrilna piangah an sawi chhuak zel tawh ang. Chuvang chuan ngaihtuah chhin teh u, hmangaih chu thil tha kan pe thin. Heng te ai hian nangin kei min hmangaih zawk em? Amah hmangaihtute lam tur hian Lal Isua van atangin a lo chhuk leh dawn a ni. Lalpana thutak malsawm rawh se.